Kimomi chu te changa zaile lam nuam ti mi ani a mase a mel chiat awangin anunge pon khatiang mel nei chung khan ilar thei ringa mi ati chin Kimomi chuan chutiang taka a mel chia chu shiom ati chin hle a zaile lam te ro ala ban san thebik lo mase mi reng chuan an nui zat the awang chuan ama a in thlashun na omin a zaile lam chak na po chu are tatial tiala alo puitlinga na te mu in athok ve chana mase ana thona po mi pa te chuan me chedang te angin an lom ve lem lo zaile lam atuina ala re lo bok ti chuan maikor awata a camera ma a live in alam kwal vel ta china ni en tu anga in poisa po adong na sa chin hle anna thona chuan me chepakhat aryomi a oma ani chu mi pa te chuan an be chachin hle chu momi le a chanu chuan thikin a thavak bik lo emei nute hneulen na mangchin te ti in an rel na sa chin hle a anna thona chuan an boss chu momi hian aduru hle a athil ti engkim mai chu chikin avei tak set ani la chuan momi chu angai ven lem lo hle thunga zantin ana tho ba na piang chuan a live ta china camera ma chuan ain la it om kwal ta vel china ni poisa po adong tam tel tela a viewers te hna chuan kamel cha em te ti in a zot kwal vel china a mel lang lo ma se email chalutuk anti chuan a hlim chin tak zet ni khat chu an boss chuan ana tho dan chung changa a haw shep maya momi chuan shiom ati kher mai an boss du nai ro are pha lo ti chuan zana anzu in ho zo chuan an boss ne na chuan irwalin kalo ho ve them I kalna tur kong lama khang ko uma ati ta a an boss po chuan lo rem ti ve mai motora anom lai chuan an boss nu pui chuan aron phona an boss chuan momi chu melzewin ai tu magabulan umlo ati ta a chu chuan momi ngai to na ati thui hle ti chuan a ho nuwa a laifa chuan zanin chu thil zo du cheu ka neya ati a viewer te zotin ka boss nen kan horwala chuti lai chuan anu puin arun kola abula khan omve tuma omve reng ma ila tuma kabulan omlo ti na nu pui khado ta shila enga tinge khatiang kha shille ati a pakhat chuan soifia boy pe lo ni chu alo ti sam eta mi moi chuan midang tue monen an chuang ti a soi mai thelom ati le a pakhat chuan aduru che ni chu alo ti vele a chu vele momi chuan ni cha tiro ama pon I perfume rim kha ka du ting ka shila chu perfume chu tun thlangin ala mang char ma se ka ngai zon wang ani lo nia in ta ka ni rengang ati a atu ka chuan an boss chuan ariumi chu na thila ashok shep maya momi le a chanu chuan nuam tiru fe chuan tinge le ti in thil thleng chuan soiru sep sepa ariumi chu an boss wang chuan a hot lai ber dona momi chuan iril rutina su te ti in a hnem vela ma se ni na taka chuan a hlim ru tak zet a ho tur chu office a theihngil anei ti she chhuakin a leta ma se ariumi le an boss chu lo om dunin an boss chuan midangin minril hlel lo nan khatiang khan ka hau chelom tia lo hnemin anin kista a momi ril ru chuan a tak zet a ho konga te chuan a chap zoi zoya aril runa chuan zu a in shepa camera ma chuan alam le ta ni atu ka chuan a thian te ho bula ariumi le an boss chung chang chu a soidar tawak maya na thokho zong chuan an soidar le ta chiam mai an boss Mr. Park she om ti lutuk chu a roi chiama chu momi chuan rem changa la in hotela ashwaya mutpui atum ta ni ma se Mr. Park chu a roi em awangin a chat thlata de ya momi chu alom lo na samai zinga Mr. Park ka har chuan abula momi lo mi hil chu mu a amang angrul tuk thom dim theyang ber chuan a in siama a chwa santa ni momi na akal chu a chanu chuan Mr. Park kan banna a thelu ta chuan ariumi chu an transfer tiaron shila momi chu amu ta off vek a computer a hon chuan mascara ka sha che tia lo lang kula a phuchang kher mai man mo takin bedroom a aluta a ani na she chuak tu emo anom ti chu mangang takin a mu chuak ta ni ona ma arun langa momi te thopuyani ani hiana te tlaya a chanten anti duda chin emawangin ama umnuama ti zoka ti chuan anime porn and chinin aswang to kolvel ta chinani naute lemlein abial nuangin a khosak pui china
meichia reng hi an mita a en ngam lova chu wangin an kut a in jok thin ti chuan mask girl video a en lain a thopui momi khwawang nei na chia momi pon khwawang a nei ti a heta a baka khaminia an nail polish in hnoi rong kha alo inang chia buk nen mask girl chu momi a nei ti a heta ni chuta chang chuan momi chu a chil ta hle a zangkhat phei chu momi zui ruk na lama Mr. Park le Aryumite an office an mudun laia phok nge a momi in Mr. Parka zurui hotela a shwaiti a mu phei kha chuan aril ruan na takzet Mr. Parka hi a thik hle a zankhat momi kal chu tlangwal pakhatin a ron kova masgar likhai nei tero handsome mong kha kanya I video enchin te zinga mi aron tita a chutianga arun shechat chu momi chuan makati takzet ti chuan chu panen chuan anti ti dun ta a ani chuan I video te hi a chaber tia fakwalin I max khapella ati deuh chena momi chuan sheviau ma se a soirenga wang chuan a phel tange a chu pala chuan tinge max te wareng email chat em hi ati ta a chutia a fak chiam ta ka chuan momi pon nuam ti in a tong tui talutuk washroom a kal hlan chuan chu pa chuan max grali ka muwa karin aina sele zwalin a mel chhia ma se ka shai rui photanga mutpui shim ka du'a te na post kwalta a ona man along mu chuan a thinarim lutuk chu pa omna hmun ron soi chu apan ta ngala chuti lain chu pa chuan momi chu hotel pakhat pula shwain ta hian movie anila berte kan indun mai anga ati a momi chuan shedo ma se anin zui lut le tange a ma se aril ru anuam thei hlollo chu pa chuan a thiamang to kin a thlem kwal ta ve buka anuwa chuan ka kalange ati dai chuta zet zong chu pa chuan email chat nen iwa in la vere uve mail tha chu ni la ka shethiam ati ta shepa momi thin chu arim khermai chu pa luwa chuan avuta chora anin swal chu ani ta der chutia anin chai boina chuan chu pa chuan alu chu tawa athi ta der mai momi chu amang ang ta takzet ona ma kola don chuan pikin ani chu ron langhala kilom zia shilfia chuan ona ma chuan inthiar film ro atita a ruang chu boipui atum ta ni chutia a boipui lai chuan chu pa chu alo la thilo ti ona ma chuan muta a ti chuan chemte vitin a that ta ngalani atuka ona ma chu na a akala momi chu na changin alo pang dai tia sheve chia ti chuan a ina ka akal chilta a adu ziate thute shilin momi chu apong swalta ni momi po chuan lo swale tinom zia nei lo ti sha in hunrim chang a mu huna nga ka momi mai kor a phel chuan ani chuan plastic surgery ti alo ni ain tuam luk mai ti chuan chu hun chu rem changa la in ona ma chu a vithlum ta a ona manu aron langa ani hian afapa hi patel lowin ri thei tak chungin a choi sei lian ani chutianga afapa hanboral mai le police ten a thatu an she thei mai lo chu amang ang hle a ama nge chuan athiamang to ka chuin engkim mai chu meiche pakhat masgra kimmomi inibuk wang chu ni in a sheta a masgra li hian surgery ati ti shebokin ani zon na chu a thok ta ngat mai ti chuan meiche pakhat lam thin chu a ring hlelta a taxi driver anga omin a meicherin hlel a taxi chunga aron lu chuan an rin lo laia chu a current a shokin mun pakhata a shwai ta ni chunu lo har chuan lau emin kapi engma ti swal ka nei lo ma sei du chu ka ni ka ti ang ati a chapur mai ona manu chuan a fa pathalak chu mu tirin ani hi sha em a hanti a ma se chunu chuan a shat lo thu a soina samai pijungi thin chu arim hle a iming chu kimmomi ni tiro atile a ma se ni chuan kimchu nei ye ni thu alo soitabuk pijunge ro chuan a oi lo hle a ichi orlai kha kimmomi chi ani kha ati ta ka chuan chunu chuan imu soi chu ka shalom aming kha kimmomi ti ani tiro ati ta a chunei tleiro lai chu ron langin ani hi meiche zakzum takani china a school bana dora thokin ai hlo chin chuti lai chuan ang classa mi palar tak nakin luka boy ben pakhata debut tum chu ron bia a chunei chuan engtin nge ka mingi shat alo ti hu chupa buyanga chuan achan chu kapi ming ne nai nang chi a nelom taka tivarin anni chuan soju le cigarette te an
lei an du alo ni chun nei chuan kumtling lo hne na ka hral thei lo ti ma se ngai nat om tak chuan min sha thiam sham la ati tlat buk nen chun nei chuan a lei tir ta a chu tianga ang class milar le mel thathakin a ron bia ka wang chuan nuama ti in alom ru hle anua po chuan chupa chuan apuina adil ta fowa achang le poisa puk te dil thul chunei in ati sak chuan kolom lutuk te na khwa thlop thina chungte chu chunei chuan nuam ati pha thin hle reilo te a buyanga chu lar tange ya chunei chuan biak tumina zui fo thin zan kha chu achung shat phak na a oma bungyanga champa chuan sota son iming tak tak sha mechia pakhat ibial nu hluyami ati a ani chuan teulo mai high school kangkal laia ka bank account ani so ati a chutiang le ka lo ngai chu chunei ril ru chona takzet ti chuan buyanga chungchang thalo a sha zongzong te chu the dara nun thar chen nam plastic surgery ati ta ni kha chu buyanga mu a ani chu ati ming chet wang khan alo tla cheto a ti chuan an ina shwai hoi na nom dun ta a chunei chuan sun mu nan bara te azai tir china mi pa te chuan an lom hle chungmuna a thona chuan momi chu atong ta a ani chu a mel thale a aming le matan ariomi ain ti nge momi I alo lana chang chuan a chelo buk nen chunei chu lo lan tange ya zankhat phei chu chunei customer ten ei ron belowin ariomi chuan ron ben ta zoka chunei thinrim le thiglu tuk chuan ariomi chu chwa chalta a anin swal ta hialani chuan achi chu thlawa ka or tamai ani ati a khamini kha zong chenu ka mu nun ber na ni kha ni ti in bijungi chu shila ti chuan ani pani chuin rem siamin chunei chuan ariomi chu zon sak atiam ta ni mase ani na taka ero chukla pa chuan anin mel shat nge ya mase anin ngai na tonin chipo kha momi indu sakta ka pe kani voi khat phei chu momi na chanchina shila chunei chuan alai nat ema wangin amit tuye alo tla zoi zoi ti chuan momui chu wa mu in peter pakhatina zon thu te chu shel ta veka a ina chunei a ho chuan buyanga chuan a laptop a man sakna lama ama timol photo kha chunei hiani te she chuakal a buyanga chu thinrim takzet a soisa a anin swal chu ani tamai chuti lai chuan momi aron luta anni pani chuan changrwalin buyanga chu an thata ni an tlan sia a ma se an mani lo chui ru ve reng tu bijungi chuan thil dik lo om ti sha in anni pani chu umzuita a chutia nan sin ta ka chuan chunei chuan kema zo ki maskra li chu kani tin do da soya momi chuan ani lo kema hi kani alo ti vele a an pani chuan max gral an ni thuan soi ta ve ve ti chuan pitari thinrim chuan chunei zok chu silai chuan a kapta a momi chu aril ru na kher mai bijungi chu bein ani chu a thatin na insha chunei po athi awangin momi ril runa chu max gral ani thule twal thatto ni thu soin police a ain peta a a chanchin chuan ram chung a deng chuak ne na sakher mai a chung thu rel ni in jela hunre takatang don ani chuti ralin max grali fanu kimi aron langa ani hi ona man apong swal chum kha naraya fa ashing alo ni ti chuan anubula anu che a ti chuan ani chuan kimi chu en kolta a mase kimi chu aumna pianga mi ten max gral fanu ani ti an sha a an musit theile anom na munpo an sunjing ta le bok tabuki zwa chin peter pakhat sia chuan adu sak ema maktak main chu peter po chu anin sona piangin anom na bula tabuki zwarin alo umvezel bok momi ta na gel aron langa alu ni chuan a roommate chuan a plastic surgery ti chungchang azota momi na shil apiang chuan a roommate chuan midang te awin ring tak takin a shil chong zela kuzola anom lai te chuan bor lein an zot ta zela chutia anom khom lai chuan an zawai mei chuan chuan lam enging musiamin an kaldar ngal huka momi in makati ema wang chuan a roommate chu thilom zia zota ani chuan nu pakhat le mei chaching khat ron kal phei churon mel zawin ani so sakiania helai muna hian lalnu angani mai warden te thleng hian athu hnuaia vekan om pon lamala melsha thil ti thei tak tak aneya itilom thiam viawani chuan jela changa I chwa dan thleng pon a ngong thei ti na shila momi chuan ani enga tinge jela hian atan
tia zo chuan a roommate ti chuan a pasal le a bial nu that turin mi ruaya bung sang sanga a chan som tir veka atita a chuti lai chuan saki chuan momi chu ron hui zewa an bul avathlen chuan max girl khai ni tiro ati a momi pon ani thu lo shil pisaki chuan a beng thungal thrai mai ka pasal thlem kwal tu kha zong chenu kha I ang ema chu wangin ka mu pha ka umsu ani lo chuan ke ma nge hyang ka thatang che atita khurkhura chu ei hun na ni a meiche pakha chu sem tu te chuan ei tur an pe ve du hau lova momi chuan makati le a room mei bok chuan uire wanga he mun tang hian ya pisakin uire ching reng reng chu chudon tira phal lawa atita a momi chu nu bula chuan va thu in a ei tur te chu peta a pisaki le akit te chuan thil hing chu an ron engkar mai momi ponjam hau lawin alo en let ve kara a room mei te chuan lau thong takin tui takin ei ru ati a anni chu akal san ta ngal anua gel tang ho chu anin suala chuti lai chuan pisaki ki te ron lutin vengtu te chu chuak turin an ron signal zewa momi bula chuan rong kalin washing machine chunga alu chu an no luta pakhat chuan he I boina changai venro aron ti a momi chuan nge ngalin a entareng mai chunu chuan engei en ati a ani chuan meiche mel chedeu ti pa in alu chuan chunu hnara chuan a tau ta chora a soi sak chhunjom ta shepa garte chuan khungshan na da in an shem ta ni tinge ke ma cha min shem te na zota guard chuan a chan chu an ni kha iti boyalom an lo te a momi chuan min ti boy ma sa ni kha ati chuan guard chuan sakile naw te hi chu ti boy turi ni lo an lo ti le mak an khungshan na chang chuan an chua an zawaya twal zola anum khom lai chuan khanu buk kha pan le in a hle le lai chu tlo thluthlopin a soisa le ta a khungshan na chuan an khung le angai te bukin an chwa le ve le chuan chunu chu khoi le ta zela chutiang hlir chuan che zelin chunu chuan momi mel a mu chuan a hlau to hle pisaki tinge na shelo chuan tuna chang chuan nang le ke ni hi inti boy to lawang miang atita a anin rem siam ta ni a roommate chuan henu hi karin aina sade in rap thak ati hial hun liamin kumsang ni le somni pathum aron ni ta a momi po a plastic surgery ti na effect le a gel ta na she tak ngong ron langin a mil che to hle an warden thar chu Christian ni in pathian tho a war hle a pisakinen po anin be chale ni kha chu an cho elain gel tang thar pakha chuan max girl ni toro ka chianti nen kan ngai sang lu tuk che aron ti hloaya momi ero chuan chan po lo chang lo chuti rualin tlan chwa dan tur arwa mana a roommate chuan puin na a tho lai chuan a puan sui mang chuan lon liam atum ta ni ma se puan chu chatin garte chuan an ron mana an khung sang le ta ma se maktak mai chu chutia an khung shan lai chuan bible te lo charin momi chu a phiang thar tatlat mai shwai chhuakin testimony te soya ami jala chu dangin hadam mel takia pureng mai boxi ama ngai sang tu khan aron pana iti der tero ati tatop ma se chu po chu momi chuan a chang lem lo a thin arim mel boxi lo ni kha chu pisagiril ru ha chapreng laya mu a thilom zia zo chuan pisaki fanu chu akal tha ka ngai lo ni momi chuan panin a blood group enge ati a pisaki na shil chuan kepo ka nialom ka kal ka pithe asin atita a chu thu chuan pisaki atilom takzet ona manu pijongi kha aron langa ani hi alo la thireng reng alo ni chuan a mel thak danglam nam plastic surgery alo ti bok ti chuan momi fanu chu jong chhuaka toboki kha zwarin momi fanu chu max girl fanu ani ti kha a thedar zel alo ni momi fanula chuan chu pitar chu ngai na hle a aril ru ha apiangin a hnem be sein apan chin le tangal ti chuan pijungi chuan momi chu a fanu ti na chaka aron vo ta china chu chuan momi ril ru ati buain ati mang ang takzet pisaki a shil chuan ani chuan ti dang ka ngai to don nia ati a phone te man tirin anu te po abyak tira in lama momi fanu chuan in a chwa sana pijungi apan alo ni pijungi chu ngai na hle a pijungi pon chu tiang taka ma ngai na tu chu ti nat a sheru chin hle ma se momi wang chuan ati lo thei si lo ti chuan ain rin lo lai chu chu in momi fanu chu phar beta a aron har chuan pijungi che dan chu makati takzet mitui tla zoi zoi in ti hlum lo turin angen ta a pijungi pon a lainat ema wangle ati lo thei lo wang chuan aka chu achar phuisak taringot
momi ve thung chu pisaki fanu chu kalpetur chuan a hruaya mase chu rem changa la in atlan chuak ta ni pijungi omna chu avapana a fanu chu api le a chhanu ten chan chwa an lo tum ve mek bok mase an thi sen a chuak pheng phung mai momi nen chuan anin beya a fanu chu a hrai chuak ta hlo mai mase pona chuan police te an lo vek to lo ni pijungi po ron chuak ngalin silai chuan anni chu ron tina police ten isilai da tharo anti po chuan ngai thadu loin momi fanu jok chu ka atuma momi chu loin do tawat police te pon pijungi chu an lo ka phlum ve ta ngal buk momi chuan anatwar loin aboral ve ta a fanu chuan anu naw pan laia lim taka alam lai te chu enin anu chu alaina takzet